Tunlai chu Burma ram buaina kan hre khat ta hle mai a, vawiintlai mai khanin Tiau khawmawiah inkahna a rawn thleng a, tichuanin sipai lam te an rawn chhuk thlak avangin Hualngo tlang dung chuan chhantu a mamawh hle mai a, hei mipuite Tiau khawmawi atangin Zokhawthar lamah an kai hum hum mai a ni. An rawn tlan dul dul mai a, hetiang taka inkahna ina a nghawng rap thlak hi helai Tiau khawmawi hianin an lo tuar tawh a, marawh chu tun tum chu an vai maiin tlan chhiatna hun darkar chanve an siam sak a ni. Chumi chhunga la tlan hman lo te chu inkah hnan mai an tum thu sipai lam hian an sawi a. Chungte chu a ni a, hemi CNDF lampang leh pdf lampang te pawn helai inkahna hmun hi a rawn thleng tawh nia hriat a ni a. Chuvang chuan zaninah chuan an inkap nasa dawn hle a ni tih kha a hriat a ni. Hei zaninah hian an buai dawn hle mai a, a pawi tak meuh meuh a, hetianga chhiatna ro rovah inkahna hi chu a rapthlak em em mai a ni. A nghawng hian thil thui tak a hril thei a ni tih kha ih kan hriat vek a rinawm a, hei hetiang hian mipui tam tak an rawn tlan thla a ni a, Tiau khawmawi chu eng ang takin nge inkahna chuan a sual sam anga inkahna avangin eng ang takin nge a chhiat ang tih te kan sawi thei lo a ni. Pawi khawp mai a, hetiang hian Burma ram hi a la buai hrih a, nakinah chuan ven hun te pawh a la nei mai thei e, marawh chu kan dam chhung ngei hian a veng angem veng lo angem tih pawh kan sawi thei lo va, mihring te hianin kan chin hi kan hriat miau loh avangin hetiang hianin Buaina a rawn thlen hi chuan helai mipui cheng te hi Zokhawthar lamah hianin an han tlan thla ve thin a, tichuan heti hian inkah a zawh chuan an ram lamah an kir leh ang a, an khua Tiau khawmawi lamah khanin an phei leh dawn tihna a ni a, an bungrua te, an in te, an thil neih that te kha an lo kap chhe nual mai thei a ni. Enge kan sawi thei lova, eng thil nge thleng dawn kan hriat miau loh avang khan chuvang chuan hei hetianga buaina thleng hi a pawi hle mai a, tunah hian ral tlan pawh Mizoram hian tam tak kan lo mikhual mek a, ral tlan kan tih loh chuan engtin nge kan koh chuan ang tih kha ih ngaihtuahna te a lo awm a, a then chuan dan lova eh India rama lo lut ang ten sawi kan han tum takna Marawh chu ral tlan chu an ni tho a ni. A hetah UN office lam atanga hriatpuina nei ni lo mah se ral tlan chu an ni miau mai si a. Chuvang chuan kan lo dawnsawn a ngai a, kan unaute, kan chipuite, a then chu kan chipui ni lem lo te pawh an ni a. Tichuanin helai Mizoramah duat takin kan lo mikhual ve thin a ni tih kha kan sawi duh a. Tun tuma buaina thleng pawh hi a pawi hle mai a. A pawi tak mai a ni a, engtin nge thil a thlen zel dawn a, an khua te hi a ram mai angem, an hal sak leh chiam chiam angem tih te rilruah a lo awm a, a mang an thlak hle dawn a ni. An tan chuan naupang nen, pitar putar nen, ah tlangval te nen, hmeichhia te nen maw an vai maiin helai helai Zokhawthar Mizoram lamah hian an rawn tlan thlak a ngai miau mai si a, an duh dan chu an bik hauh dawn lo a ni tih kha han hriatpui la, mahni in leh ram te han tlan chhiat san ngai hial khawp a, buaina han tawh hi chu a rapthlak hle tawn a ni tih chu a hriat thiampui awm mai awm e. Chuvang chuan hetiang buaina an han tawk a hi a lungrun khawp mai a. Kan Mizo unau, kan hnampui ngei te, kan sipui ngei te, a then chu kan chhung leh khat te pawh an ni ang. Heng tena buaina an tawk hi a rapthlakin an tawrhpuiawm tak zet zet a ni tih kha hriatpui la a tha awm e. Tunah hian he Burma ram buaina hian zual lam a pan zel mai a, kan Mizo mipui unau te pawh an mang ang hle a, a mang an thlak hle reng bawk a. Suhchi pawh kum 80 a lo tling ve ta a, tunah hianin a ram tan hian hna a la thawk thei zel ang em? Thawk thei zel lovin sipai hian an hreng rih reng dawn nge tih chu kan hre lo va, tunah hian buaina a punlun chho mek a, Chin State chu pdf leh CNDF lamin an la tawh angin sawi thin mahse mipui lam tan chuan tawrhna hlir mai a la ni a, hetiang hianin ral tlan lo thei lovin an siam bawk si a. A mangan thlak tak zet zet a ni. A then chu inkahna te an thi a, a then chu silai muleng lak avangin thihna te, hliampui te an tuar a, a then chu bawm puak avang tein ke bul, kut bul, ban bulin an awm rem rum mai a ni. Hetiang thil hi kan tawrh ve lo avang hian kan lo sawi nep ngawt thin ang tih hi a hlauhawm hlein ka hria. Tun ṭawmah hian hetiang tak ka nasa hian helaiah a rawn tlan thla a ni a, engtin nge an in lum te tha takin an hmu lehin an luah lum leh thei ang em tih te pawh ngaihtuahna a lo awm a, an lainat awm tak zet zet a ni. Tichuan kan ngaihthlak tak ang hianin Burma ram lam chu a buai nasa deuh deuh a, hmun hrang hrangah buaina tinreng a awm a, inkahna avangin mipuite an re thei a, sipaite pawh an re thei em em a, mipuite tual laiah an chhuak tha ngam lo va, chhunah pawh an chhuak tha ngam lo a ni a, zanah phei chuan a ngaihna awm lo a ni. An ram chu a hrehawm hle ang tih chu a hriat mai a ni. Chuvang chuan hetiang a hrehawm tak an awm lai hian mi tha tak tak te, misual tak tak leh mi diriam ching tak tak te avangin nun hrehawm takin he ramah hian an cham ve hrih a ni tih te kha lo hriatpui ve ila a thain ka ring a. Chuanin tunah hian engtiangin nge engtianga buaina sang nge an tawn dawn a, engtia rei nge buaina hi a la inmun zel dawn tih chu kan hre hauh lo mai a. Chuvangin nang leh kei hian kan unaute, kan chipuite, kan hnampuite ngei kan chhungkhat te ngei hi tha taka kan lo dawnsawn hram hram hi a pawimawh hle a ni. Amaherawhchu misual chu misual an nihna angin misual ni mai rawh se maw? An vaiin an sual kher lo a ni tih hi kan hriatpui a pawimawh hle in ka hria. Tun hmai misual thenkhat te avangin mi tha te pawh kan han sel ta hial mai a, hei a pawi tak zet zet a. Helaia ral tlana lo lut te pawh hian hria se ka duh chu helai ramah in awm a nih chuan helai ram dan ang hian in awm angai a ni tih kha kan hrilh duh cheu a ni. Chuvang chuan helai ram dan anga in awm a, helai ram dan inzawm thlap na nana chuan engvang nge buaina in tawh fo lem ang tih kha ka hrilh duh cheu a. Chuvangin helai ram dan ang hian awm ula, tha tak leh muang takin in awm thei dawn a ni tih kha kan hrilh duh cheu a ni. Lo ngaithlatu leh lo thlirtu zawng zawng te. He buaina hian eng chena rei nge a daih dawn kan hre miah lo va, chuvang chuan kan unaute hi kan la mikhual hrih pawh an ngai mai thei a, chumiah chuan phun leh chiara tlak mai lovin duat taka kan lo enkawl hi kan mawhphurhna leh Pathian thu atang pawha kan mawhphurhna a ni tih kha hre thar leh ila a tha awm e. Pathian thu chuan thinlung lungchhia chuan ruah a ti ro thin a, thinlung hlim chu damdawi tha tak a ni a lo ti ang deuh khan. Kan mikhual tho tho a ngai sia chuvang chuan tha tak leh muang taka an awm theihna tura hma kan lak ve hram hram hi kan tih tur mak mawh niin a lang ve tlat mai a ni. Awle, tuna tan chuanin han tawk rih mai sela. Ngaithlatute zawng zawng hun tha leh lawmawm min neih lai hian in hun tha neih te hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan vek cheu a ni. Inzavai chungah lawmthu ka sawi e.